yan chen chu an rama sung do na lian ber zinga mi dragon rice nei tu ber ni in apa chuan a boral san to a zan khat chu damdoi manga shai rui ni in chu zan chuan india ge nen chuan in tongin hotel pakhata chuan hunan mangdu na zinga a tho chwa mek chuan ama lo midang tu ma ru ma mu turan omlo rang takin assistant jaw be ngalin anaw te nen anron lang thwaya assistant jaw ne na chuan zan lama anula hun man pui khan apan aboral do na apek asana kha akol thu shilin chu nu chu zong mu ngei turin a cha a be shi ta chang chuan athyang hlim na alak sak ngei ti sha in mo phurna lak ngei tum bok midang ka son nu chuan zan lama anhun man dan te ngai twa kerin jage chu ani na shelo ma se mu nge tuma anupui tu ra angai nget mia in ke ki chu in jage unaunu ni in jage in re ru boy taka in lam aron pan lai chuan in ko ta alo ngak renga jage run pheya mu chuan run pan vatin poisa khel na leiba awanga atal boy zale yan fan nen zan lama anhun man te shelin yan fan la mi pakut ram takalo ni bok nen ki chu alau thong le a nawa pai mai thai ti thil thuwa ama ain en ko zel nan a chan pui turin angen da ngoi ngoya jage chuan ke ki chu angai to ve hle wang chuan poisa a thai ang to ka tampek tum ma se ke ki chuan to kala chumia shalani phot chuan atan chuan du thu sam ani don na wangin jage chan ma chuan lak sakin shelter chuan dorlam chu apan pui ta ngal dor ngak to in sana lo mu chuan rang takin assistant jaw chu abe pop nga la assistant jaw po in yan chen ron shil nga lin man mu takin dorlam chu an pan zui ta ngal chutia midang local tup chu ke ki chuan makati in a hlau thong hle a assistant jaw chuan thil ni na te an ho tu pa dam doi shai rui ani la ya a chan chuak tu ani dan te shilin ke ki chuan jage da chamakin ama nge ni thu chu asoi ta mi a yan chen ho sak na te chuan ami dan ti del zui chu ani ngal der mai yan chengi ro chuan arima shat le ke rim chu ain anglo te asha a makati ruviau ke chuan in thir film san login jage chu abe suya rampo na akal tur thu shilin bipo phau lo turin ati a ada zui ngal mak kumruk nu ron langin airport pakhata chang chuan jage le afanu tian te chu ron chhuak dunin afanu chuan athom no hak chu asoi sel nang nanga anu chuan abart mark pathianin do sak taka apek ya thlemin afanu chu a enkol thaboka a felin thua oi theile ti a shat bok phone man lok angai awang chuan motor dumalo thlen tur thu le a motor kawani thu a shela phone mang turin a kalson ngal revak lawan makati ve reuh hle motor chhunga mi yan chen po chuan makalo ti hle a tian la chuan mel tha ati thu shil ngalin ani angpa nei chu adu zia te a shila anu chu nei turin angen top zui yan chengi ro in alo nin mel lek zoka revak lawa jage po lo kirin tian motor dik lawa achuanga mu chuan arun kau thwaya an motor turani lo thu shilin yan chengan afa te enkol thatura alo shil muk chuan tian chuan anno lo chan ngal le a jage ero in asoi dik thu tian chu shilin phone manga kalsan tu le ama a motor chang tur da tu ni thu te thatak chuan a shelfia a yan cheng ne na chuan thu pha choi jok tura a shil nuwa sweet pe sewin tian po in thu oi takin anu du dan ange chuan ngai dam dil pa in sweet chu a pe a tian thu oi lutuk chuan makati tir hle boka an chuk nu thleng chuan anu in en kol thazia angai to na sa hle bok jage te nu fa ero chuan atna lampang soidu nin loyara ni boka an hlim dun hle revak lawa ki le afapa te po chu an ron thleng ve ngal mai boka in lama an ho nu thleng pon ki in han nei vela tum chu angai thei thak lawa
kumruk chung khan voi khat po tok lawin ki po alung oi lo ve hle to a mase yan cheng tan chuan anin zom na chu in hip ton na wanga thlenga ni lo thu a shil ve mak thung nge chumi nu loka anin enkol afa pala chuan anu in rolo tu ni tur thu a shil te chu soin an na thok te chu atan chuan a chia lo ve kan ni thu le a du dan na om thei thu a soi thu in lo chang ve thunga yan cheng chuan rum lu tu ka ki chu melin ki chuan afa paka chu hup vatin sha swal pal ne ni nge yang ti in a phanga zung zung boka atuk lama chuan yan cheng chuan assistant jaw ne na afapa a chan theina tura lawyer chaber ngai to sak tura shilin no pang custody chungchang case a mi chaber chu india ge ani thu shilin ana tho tlang puile a chak na ret po 100% lai alani thu a shila rang taka be pop ngal turin a shil zui bok jage po ana tho na lama chuan an supervisor chuan room lama ko falin ana tho thadan te shilin atir lama chuan anin be chhle a ma se thil dang alaka abe se ta ke ro chuan jage chuan thin rim takalo nam sonin sexual harassment case a or thei thu le a khin thei thu in a voter rapa an pula chuan case renga evidence angai thu shilin churu ma chuan camera engma omlo thu shilin a ko mu zuya jage chu a lau thong hle a an pula chuan nai tulin sofa a chuan bo betin swalui chu atum tamaye jage chuan du lo lutukin na sat takin lo chang ve boka wa nei thak takin an chen te betur ra an lo kal lai takalo ni a thil om dan wa mu ral chuan an supervisor chu po tho lopin a nek zuya an cheng me la mu ral chuan ching chi ropin ngai da madil zui ngal mula yan chengi ro chuan ami te alo khoi ve ngam chu a thin rim hle a rang takin jage chu a shwai chuak tak ngal mi omlo na lai de wan thlen nu chuan jage chuan lom thu shil molin assistant jaw chuan ama mutura anron kal thu a shila no pangan en kol theina na lawyer tan an do ti in yan cheng ne na chuan makti mel takin nupui anei tu emni ti in a zot ngala ani la chuan anei lo thu in lo chang maka jage chuan lo azirin ti in lo changa assistant jaw chuan engzat nge abe se ti chu alo zot ve ngal bok jage inin thlashung le zakru ang reng deuh taka thlakhata tan 50k alo ti chuan yan chen chuan kum khata tan million chuang an pe tur thu shilin anin rem chu ani der maya atuk lama office akal tur thu a shil ngal bok atuka chuan jage po office a chuan kal tange yin tian chu lo thei lovin a shwaya nga ya office meeting tura alu ma chuan chutna pakhata chuti rin fel tak le midang ta na boina siam lawa thuoi takalo om tura shilin akal son san tak ngal anu kala changare vak lawa chuan an manager churun langin no pangan om ve ngo chu alom lo hle a an office omna atan po a thalo thu soin tu manager pa thu soi chu zomin rang takin chhuate chu a shufaya chumi nuwa tuilak saktur te atir le in a tuilak vo em awang chuan ama thenan ala mang zui chutia tuya a thelai tak chuan jage le yan chen te chu anron lang ve che a rang taka jage chuan a fanu chu boipui ngalin thil omzia te a zota yan cheng po in thil omzia a sha ta ka chuan a thin rim hle a phalna thlapa no pang chu swai ni thu chiang le fya taka shilin manager po chuan a thil shat lo le ti swala wang chuan ngai damalo dil mol mula midang buli mang chu yan cheng chuan angai na lo tak zet bok nen ti moi dan tur po a shelawa ten zok chuan chhuat not ve tur le sanitation lampo ama kutvek ni tur thu shilin yan cheng po chuan lo pom puin chutianga midang atile ti a sha chuan ngai to anon hau lawa aban ngal tur thu a shil chiang hle bok tian om hu shuk sakatum lai chuan jage chuan ati thei thu shilin ama na ti sak ngala jage te kal nu chuan assistant jang ne na chuan thu pon tur shilin nu le pa ni lai mek te na tho phal sak le an na tho na muna an fa te an shwai thei thu ba ka no pangte ni alo thlen chuan carnival bo saya hun nuam tak chung ko an man cheu thei na turin chutiang tur chuan ro man na siam tir tak ngal bok carnival ni chu lo thlengin ki le afapa
kya gu te po an ron tel ve a ma se mi pui ma a an la pon chua hau lo wang chuan ki chuan chumi hun chu rem chang ala ka tum hle a jage le tian te po lo tel ve in jage chuan ki chu ron mu fu ta chat mai e rang taka ron pan nga lin lim tak hian engtin nge a zel ti le a bia khau lo na chan te zo tin a unaunu chu angai hle a tian po in anu te chu chibai lo bok ve nga lin ki ero jage a mu awang chuan alom lo hle a adin mun a chu sakani ti po ala shelo ti she thiamin thiam taka bia akal tir le mai tu ma se ian fana chung changa zota ka chuan a boi ngal veka kyo ga chu a fapa emni ti ya zo phei chuan rang takin angoi tir ngal ian fan chuan ani na athak dang lam to thu ba ka to na chon ami zia thlenga engkim a that to thu shilin jage ero in ani ang mi abus ching chuan asim thei alo ring lo ve thunga ki chuan la koi zu yin lima nom sataka oma phulo nia a shat wangem ni ti ina zo ta se a jage chu a shil hai hle a chuta amang an la ya anei chun po pe hial khopa chan pui tu zo ka ni a atan chuan yan fan chu tha in a she thei meu lawa ki ero poisa mo a boina berti in million chuang chu a pek ngal tur thu le amit mu a ron in lan le to ngai lo turin a shila ten zok chuan an pani chuan in beng dai tur lo shilin anin zom na chu thin rim na awang mai ya ti chlo tur le thil dang a ri ru la peng tur a shilin anu chu a shwai son ta da ya yan chen te po anin hial ti ron she thoin a ron zo ta ki chuan thil lian thamani lo thu lo shil mai in chumi nu chuan rem cha nga la in na thok an kim tha to boka ki gu nen chuan an ni na chu ponzar hun takani ve to lawem ni ti ya ronin yan chenge ro in la soi tha tur a shilin akal san dai game pakhata chuan nu le pa in an khel in barbie an dong theya ten chuan chu barbie chua otle a anu chuan a lei sak mai tur thu shil ma se ala lom kim thei chuang lo chuta yan chen local chuan thil thleng omem ni ti ron so tin ten chuan apa ai o a anu kyang om tur chuan alo ngen top maya a barbie du zong tak don theina tur ani chuan jage zok chu lawin thashungin a fanu chu lo shwai shan tum vyaw ma se yan cheng zok chuan a do chu ti sak nge tuma a do dan ang nge in apa ai chu a o do na ni an ke phuara in tlan sak tirin pakhat na an ni ta nge ya an chu dun rol mai ten la chuan barbie a do tak a in an matnia anom dun mu a do wang zo ka ni thu shilin ala tlan chhedai zuya yan chengi ro in jage rim chu lo she rengin khamisa na a hun man pui mei cherim ne nain angle ti a she bok an chitla lo thlir ve reng tu ki te nu fa po an lom lo hle a ki chuan yan chen chu nei nge tu ma chumi tan chuan jage te chu an nok hle don ti she bokin a fa pa ne na po thu a cha uluk hle a ten tlan cheta khan ke ka du deu e turatan an chop chhuwa chu lola in e lo tuma chuta ki gu le a chan te ron langin e lo turin an ron ti maka ten chuan a free tu ponan e thei thu lo shilin ki gu ro in e lo turin an nui so le a ma se anu ron chan e ro she tura om to lawa jage point afanu in a chan le theimia lo wang chuan dik lo om ti she thwain rang takin yan chen chu shilin an zong ta nga la ki gu le a chan te po tlan dar watin yan chen te nan ron mu chuan tian chu a zoin thok lak har sa a ti le a ambulance call thwai turin ti ma se an tlai li tuklawin yan chen chuan ama nge in dam do in lama shwai atum ta zoka doctor te po in lo boy pui watin or lama an nur lu thwaya bel zong te chu assistant jaw chin fel tura da in a company chung nge thlenga ni angin ama in mo phurna zong alak ve tur thu jage chu a shela ten chunga thil thlenga po ati tu zong chuak ngal thwai turin atir ngal bok assistant jaw kal nu lok chuan doctor ron chhuakin a thok na lama har satna anei thole allergy na yem ti a ron zota jage chuan allergy wang tak metal allergy anei thulo shilin yan cheng zok chu ameng ko ka a fanu ani thei mai ngem ti in
man mo lutukin dam lawan enkol mek na room lama chuan atlan luta jage lu ve tum chu doctor chuan lo dang thwain yan cheng chuan lau thong taka akor chu kewin abart mak ang cha cha chu a mu a angai to na te chu an boy zo vek ani ber room a chwa san ral chuan jage chuan tian tian chu enge an ti alo zot ngal mul mula yan cheng chuan a chama yang ti a nemin tian tian pian ni le kum chu a zota jage chuan thudik swe tum zet nangin pa anei lo wanga a pian ni po ziak lok theilo an ni na te sherengin a musit ma yang ti hlawin a dik a shil du talawa kumli le chan ve chau ala ni thu a shil thunga yan cheng chuan makti mel taka melin ma se bart mak te chu in anga umpal thei ti in ngoi a chu le ta zoka atuka office a umlai chuan assistant jaw chu a room a ron lutin thil ti swal tu an sha to thu a ron shela yan chengan tu nge lo zo chuan in thlashung takin a fa pa nge ni thu a shila yan cheng chu thin rim awangin ain hum ru na sa hle jage le yan cheng te chu no pang enkol tu zok ani theina turata na thil poi mua in mu in yan cheng chuan zu adom rana jage chuan no pang chu nu le pa ane ni chuan an pahnia enkol dun zok a tha thu in theilawa ama ngein thunun na hnuaya ngil taka akal theina na shwal adua jage chu cha swal palin yan cheng chuan azudum lai chu anor buak sakta hlawa rang takin napkin chuan shok fai saktumin a om chu akeu ngala mase yan chenga bart ma ka mu chuan top chotin ain la sang rang hle angai tuana chuan thil thlenzan kha lo lang chwai chwaya kha pa khan hetyang che anei ti sha in yan cheng chu ani theya ngem ti chu angai to a mase tuna no pang lak sakatum ang che a tian tian chu alak sak mai hlawin alaka changa tian tian thuptla chu adu ta bere yan cheng la in ain la sang thu chu makti in a chanalo zota jage chan ngai na shilo chuan engtik nge in bwan nun berti zotin yan cheng chuan lom lo tak hian ni ti na ain bwal thin thu chu alo shila bala ti dewa nga in alung oi lo hle chu ta jage laka aril ruput mang dik tak phaulan tumin pot nyamin a fop da thuta jage la chuan makati in alo in la sang hal thwai midang laka khatyang songa andu lo dan songa nor lui chu shemna na sa taka om thei thu shilin yan cheng la chuan mol le lutuk mai ti mukin ama a shathiam lo lutuk chu a thin rim hlura a ho tir zui ta dai ina ho chuan a fa pa ke gu chuan anin enkol tu pa chu chain manga a ngonga vetin ui ang mai om tu ra shilin alo ti boy le na sa to a yan chenga na ron hu chuan thin rim taka ron hau nga lin ke gu po chu anu bula kal ngala anin enkol tu pa chu shwai son tir nga lin assistant jaw zok chuan an chung ko in thla chon metal allergy anei ve haulo ti soin anin enkol tu pa a phwarna metal wang khan engtin ma omlo chu makati hle a yan cheng po abang bik lawe ki zok chon rang takin anma ni lama ki gu chu akal zok thu ron soin alo phat sak thwaya lomlo takin yan cheng chuan a room lam chu apan zuiye revak lawa night gown ching te nen ki chuan bong nu te ron pe in yan cheng chuan lo in du hau lawa masa sa khoi vela tumpo chuan akut chu chana du em ni lo ti khur khurin a room a ron lot ve ringot te chu alom lo viau ki chuan afan nuania hetianga alaka changa in la sang reng lo turin shilma se anin zom na chu yan cheng chuan chiang takalo shil non le in afa te nu ani angin ati turber afa te chu thataka enkol mai turin lo shil muka room a changa chhuak turin a shil ngal ki po in room a chwa san nu chuan jage chu a thei ngil thei lo ti shathiamin da boda na ngai to a jage chu phone in mu puya som zui ta bok don dom tak pakhata chuan in mu in ki chuan ama alaka umda na wang khan thu pa te lo choin alaka a tha thin zia te a thei ngil lo thu le ama ngai to ber tu ni zia te a sha thu soin jage ril ru chu a ne le thwaya ama le tian tian te tan a thil le sak te chu pe in jage chuan ti khera ngai lo wa sin lo ti moi nai ve bokin chumi nuwa tian tian chu school kala hun ve tu empty te azota a hun to thu lo shil chuan
mase chulai hmuna chuan chung ko registration fel tak lo chuan school kalti ra har sa sia te shilin pasal nei le mai turin thu chu arona mase jage chuan chutiang chu alo la ngai to hau lo thu shilin anin hmuna chuan alom tok ri hle a ki bok chuan ani chuan an kholui lama umle tura shilin ta chuan thil pu ol sam tur thu le zirna pu a that ve tho thu soi le in engkim anin sen so tur po tum sak vek chu ein hwam hle a yan cheng mu phak lawa tir bodan ngo chu angai to ani mase chu po jage chuan lo du vak lawa poisa tum tir phei chu eng anga hausa po ni se an nu famamo chu a thok chuak ve tok ti po min midang ti boy chu a du der lawa ina ho chuan a fanu jowing lo be mulmul chu lim taka thlirin a ke khon nen chuan a pan pheya tian po in anu thil lo hun saka mu chuan alom thiam em a anu in school kala du ve tu em ti a zo phei chuan a du thu soi chulin anu in a kal tur thu a shel chuan hlim wangin rak ve teng tunga office an kal le ni chuan yan cheng chuan assistant jaw chu na chungcha soi fel pui tura kawin akam sir bal nei nuai mu chuan engi a ei te lo zot wat rang taka assistant jaw chuan ti fain jage in lom thu soinan chang a sem sak thu a shel chuan yan cheng chu ameng rum nga hle a na thok tu heti zo zai zinga nangma cha sem sak che amo ti in a zot non le kher assistant jaw chuan lo mel tak hian midang te po a sem ve vek thu shilin yan cheng chuan ata ve tur umna alo zot le muka pakhat la chuan chang ingai na si lawa a siam kep lo che anyang alo la ti zuye yan cheng meng rum ula mu ta ka chuan thil danga siam sak che anyang ti le zungin yan cheng chuan chuak turin alo shil ngal muk assistant jaw chuan nu chuan jage chu ko le in na enge mu chu soipuin ariru takero chuan thila pek tur be sei ru hle a mase an soi zo thleng po in ing ma la dong law jage kalmai tum chu engi mo thil poi mo deuh pek tur thei ngil anei lo mo ti in a zot le shama jage po chuan anei lo thu in alo soya a phone chu a phor dai a file lo check to te chu a inbox sa lo thon tur thu shilin yan jeng chuan kal to mai turin alo ti maka jage chuan nu thleng chuan lom lo takin ala thutum bura midang zong in an nei la in ama in adong ve tlat lo chu alung oi thei thlot lo mel lek in ata tu rem ni ti ya zo chuan ani thu in lo chang ve thwa ya lom takin ei zui ngal alung oi ro na te chu an bau duak mai e mase assistant jaw enin khan ein ang lo ti asoi le sha ma jage in tian in alom zalan tir ve nan a thei to ka apui ve wang ani thu shilin yan chen chu a hlim vur to hle a jage chuan an laka a thatna te sherengin lom thu shilin lekha pakhat chu a pe a chu file en chuan yan cheng chuan makati hle a chan po ban na lekha ani jage chuan an tan thil tam tak ti sakin har san an to lai po a chan pui tu ni thu le a chunga po an lom em thu shil ma se tian po school cultural alo ni ve chho ta book nen chung ko registration fel lo wangin wa abang to don thawa lom ti in company thu ber chut na chut chin chu a chak ta tlata a chut ta nge book a han ver kwal vela no pang to star dong ang mai chuan a hlim pui hle a no dewa phei chuan alo mu hil ta da ile ngal aron harle meu chuan yan chenga ko chulo sinin ama chu ama ata kalo churuna ranglu tuka thau chuak ngalin ngai damadil zui molmol yan chengi ro in alo omdan vel chu a holem hlei lawa kat pakhat pesokin chu anrama no pangzir na chaber ber te zinga mi norton kindergarten na tian tan admission ti felvek na alo ni a jage chu alomin makati hle a mase school fees sang lu tuk chu a boy na ala ni thunga yan cheng bok chuan norton chu dragon rice group noya omve kan ni thu shilin a school fee te chu choya ngai lo tur thu ala shile ta zela jage chuan lom thu soi ngai na po a she to law ban po chu atum to lo chiang hle chumi hnekin a chaw rak thlenga na a tho tur thu shilin yan cheng po in chu ti taka a hlim mela mu chu a hadam mai ba ka nuama lo ti ve hle
school lu ni masabera chuan yan cheng le ki te chuan jagu chu an shwai ve nge ya yan cheng chuan thatta ka om tu le midang laka ami zinga ya lan tir hau lo tur shilin lekha po thatta ka zir turin acha uluk le a reivak lawa akal san zui jage le tian te po school lampanin tian chuan thatta ka lekha azir tur thu le nu le padang zong zongin anu chu an o thei nan thei to pa chwa tur thu hlim taka shilin aron kal ve meka school kota ki le jagu te an mu chuan dingwatin ki chuan nortu na tian lut ve tur chu maka ti hle a fila milan don lai se na ngai ti a sha chang na samai si jage zok chuan ana tho na an hau tu pa in engkim ti fel sak to thu lo shilin a hlim hle a tian chuan jagu chu lokom nil ve tum ma se jagu chuan ani ang mire thei chu akom du lo thu shilin skula alu san da ya ki chuan thlashung der ve mel tak hian afapa chu naupang mai alani thu soin shethiam sham turin alo shil ve thunga jacket nu fala mire rutwang takan lo ni bok nen an lo dam ve le mai bok school bang in laman ho chuan rango chuan game a khel nga chara anu chuan a homework te pui tuma a be ka hon chuan sazuthi alo a chu mu in a phuna sa hle a bek chu a thlau top thin rim le tukin a fa ba game khel lai chu lak sakin engwanga chu thil chu ak nge ani ti chu a zo zui ngal jagu chuan an class sa an khoi lai ani thu le ama en kol ve thei hun ani thu shilin ma se a chai dewa a thi ringo thu a shela ki ero in chu tiang mai ani don lo ti sha in a thina rim zwal hle a engkima apa a chhun lu tuk chu ani ber afa panne na chuan thatta ka om tu ra shilin ani lawani chuan an thil nei zong zong chu an chan ani mai ti ya shil la chuan yan cheng ron chukla ve che a engi a thil soi om zia aron zota aron pan nai ve ngal ki chuan rang taka sa zu chu lo thuk ru ngalin thiam tak hian jagu chuan lekha azir thalawani chuan ama hun to vek thai ti alo shil thu in a phamar thwaya yan cheng po chuan afa pa chu shil ve bokin homework te anayem ti ya en pui ve tum chu ki chuan angai lo thu le ama in ati pui thai thu chu lo shilin ani chu a boy bok nen loin rol ve lo turin alo ti thunga yan cheng po in atuk mai board meeting an nei ni ani to a jagu chanchin te chu ala shem mang ti in akal san ta zok akal chia chu ki chuan afapa chungun taka omdan tur shil le in man chwa tir lo sham chu atoma sazu ati dan tura po rak manate nom tak siamin afapa chu a shil le tamel mel atuka chuan jagu chuan classroom atu ma anom lo la chuan sazuthi chu tian ni beka chuan da in rang takin atlan chuak nga la an miss duty chuan tian beka thil ron lang chu mu fu zui chatin a en nak chuan a rap lu tuk wangin a the son dor thin rim takin tian chu a kau nga la a thil a chu engi omzia a zo ta ngal tian chuan ata ni lo thu lo changin a en kol hun po ala ni lo thu alo soya an miss la chuan an class a re thei ber lo ni bok nen a rin lo mai ba ka a musi sa bok si a thin rim na te chu lei buak tum ang mai in a hau lok ka tian in alo phat ve na te chu nga ta ma ngai lowin tiang chu la in akuta chuan na takin awak sak tamol mola vane thlak takin yan chenga meeting nei turun kal chuan lo mu fu in rang takin tian chu aron chan nga la an zir tir tu pakhat po ron telin an miss yangi la chuan na sataka an zir tir tu pa te na chuan lo hekin an sa zu atha thole abeka amudan te chumi nuwa po na sataka zir tir tu za lo taka atong khum thu te shilin a ang na sa hle a chutakara aruk deuh chuan tian chu chung ko kho sahar sa taka changaron kalani thule a classmate nu le padang te chuan an fa te nung chang thalo an zir pal mai lawin an classroom a omve tura an du lo thu te shilin tun hun chu no chhuana rem changa mang turin a shil ruwe thunga an sarla chuan alo pom thlap ni om takani
yan cheng chuan lung oi lo takin tian tan chuan adin sak ve ta thunga ati ani lo ati chuan ani lo ti na ti in footage ena ati tu dik tak zong chuak mai tura shilin an zirtir tu te pani la chuan chutiang thil pakhat ma ti tum lawin tian chu a chung te bia a rang taka in la chuak ngal turin an she ve thunga naupang mai laka po za ngai na le laina na pakhat ma an nei lawa yan cheng chuan a garden ni thu lo soin chu te hlei chu cha ti in rang taka ho ngal turin an shila ani angkudo mai ti in mi siang ngat phei chuan a musit pa fa hle a chongkam na tak takin a an khum bok yan china thin rim chuan a to ka ti ta vyawa ana chang chuan a ban tir tur thu soin midang bia a ban tura a shil lai te chuan oi lo lutuk hian an lo nui so vela ma serin lo taka an principal churon langin arun ben hoi sok ta ka chuan makan ti hle yan cheng la chu kuddo mai ti in an laka ache dana an lo hek ve thunga principal zakle thin rim bok chuan ngoi chip cham tura shilin an ma ading chu an school board chairman ni lai le Dragon Rice Group nei tu ani ti an sha chwa meu chuan atlai to chingchi le mitui luang zoi zoi mai ba ka an chom lai an chung te thlenga ngong anei thei thu shilin ngen eng angma sela an nung chang cheta ka wang chuan a tho na chu a phu lo bok nen suat le tum na anei lo an zirtir tu pa pakhat po chuan a thiam lo vek ani thu le mo phur na chu alak tur thu shilin mi siang chu ka in a chwa pui ta nga la principal po in azui thwai yan chen chu tian ma a chunyamin a smart watch a chuan a phone number a save saka har satna emoi boina to phot chuan rang taka beturin a shil ta bok ma se assistant jaw ka win thil thlen tir tu dik tak chu mu chuange tum hle bok yan cheng te kal nu chuan tian chuan jago va mu in engkim chu ama ti ani ti a shat vek thu a shela jago la chuan chutiang engma a sha lo thu soi ma se tian chu a bek ang chia mang ve chun ama ani ti a sha chianga chu thil thlenga mo phur du nge ni ti po a ring ve hle an sir tir tu te ne na hek nge tum thu a shil boka jago eroin tian bula chuan engtiang pon hek se engma a thleng lawang ti in apa chu an school board thu berani thu alo shila a hnaya po du lawin anam tluk nu chuan a kal san le ngal tian ina ho chuan a kepem chu anu mu hlau takin thom dim tak chuan in chung lampan ngal tum ma se chauka ummel jage chuan lo shevek thawin a fan du tak chu kawin ma se a ke mu ta ka chuan a pan tai ngai roka tian chuan atluk swal palwang ani thu lo shil thwain sofa lama damdoi noi sak nu po chuan anu phur ati rebel cha hlawin thu dikala shil du chuang lawa ma se jacket chuan tluk na mai ani lo ti sha in thiam takin a fanu chu adopa tian po in jagu minglam lo chuan an class sami pakhati in ain puang le tange nge an re theya wanga chu ti fakawa a fanu in musit le en tiama tok ta mai chu a thin rim hle a om to lo ti a shat nu chuan dokana botulami chu atui hal em wang chuan in kholin a be sale ang lo dewin zu alo la ni suya eng meeting a nge zu chhop ngai ti shokin yan cheng chuan meeting po ni lo in khom ang le kan ni thu alo soya jage in zu in tamai chu alo phu ve zok nge chu ta rewak lawa a roi zui ti der le ngala a fanu chu anei chun le atan chuan a hlu zia te shilin midang ti du da chu arem ti bik lo thu a shila hetianga aruka shom taka tor ai chuan chu school atanga in lak chwa mai po chu adu ta zok hial yan chenge ro in engkim amana chinfel tur thu tiamin longak ri turin a shil thunga jage kai deula chuan ama wang ni lo se fa anei mia lo tur thu soi chuak lolin yan cheng chuan a pasal hlui a soina emo alo ti ve thunga nupui lo nei thot lo se a fanu nen chu tiang thil te chu an pal tlang bik angai lo tur thu te shilin a pasal hlui nen a te khina nga in yan cheng la chu alo lom lo ve em boka a ril ruput mang la chu jage la chuan a sha thiam der si lawe nupui nei to le nga la mo ti in
amit chu menga amali apasal luya chuan tu zo nge thazok ti chu muturin a shil muka jagela chu ala chatlangal da izui atu ka chuan assistant takin in lama pan ta ngal tiang sei tak chuan wak tumin afapa chu shem nge ye tuma tu na changa anung chang an siam thalawani chuan nakin zela tan a thadon lo ti sha in osam taka kalyam tir mai mai chu atum lawa jagu lau chu anin enkol tupa phena biru in apa chuan aron nu chuak tak nyal dona a sha ta ga chuan ring taka chapin apa tak tak po ani lo thu a soi tamaya chu chuan yan cheng chu top tir chatin ki chu aron langve cha bok yan cheng chuan thin rim takin engi athil soi omzia chu zo tin jagu chuan alung oi lo wanga ti mai maya nga in thil omzia te azota ran soi sakba ka classmate ti anga pu tuma thil ati koidan te chu lung oi lo lu tu ka lo soin ki sok chuan yan chengan a shem le mai lawin ama nge chuan afapa chu abeng dot talin sha swal pal anaya nyang ti in afapa chu naupang mai alani thule sha thiama ngai ri thu soi ma se yan chengi ro in ngun taka alo chik ve atangin afapa chu naupang swal pa ngai angni lo tharum le thu nei na diklo taka man tumani ti a she to a chu tiang zirtir na thalo chu dong chun zom lo tura du in ki la chuan chu tiang ani chan chu mangai taka enkol ve ngai lo wanga yan cheng chu pu zuin ma se yan chengi ro in ki enkol dan chuan a zirtir tok lo ti a she ve ku ra thutluk na siamin jagu chu school pa nga ya mi van tlang hau kal na a akal to tur thu a soi taria pa ki po chu a card vel man thei lawin a free sak ta vek bok yan cheng chuan nu chuan ki chuan thin rim taka afapa chu hawin thil haute po a ching fel thei lo chu adem em ringota office lama akale nu chuan no pangka study chungcha nga inrem na an nei dan tur fel fai tak chu jacket chuan ron chhop chhuaka yan cheng po in tha ti viau chumi nuwa tian te boina po engkim a fel to tur thu le tuna chuan thamang taka school kal thei to tur thu shilin jacket po alom hle a mei chilim theile ril rutwang tak ti taka lom thu soinan chataka na a tho tur thu shilin yan chengi ro in na chataka a tho chu a duty sa reng ani thu alo shil ve thunga alaka lom thu a soidan tur chu ina ngun taka ngai to tura shilin jacket chu nei thei nge tum ve tlat jacket chuan nuwa chuan ki chu bia in office lamakal tur chuan a shil ta nga la meeting room ron langin ta chuan yan cheng le ki ba ka assistant jaw te omin anin rem na le khasiam chu ki chuan a chiara jagu kumrat ani thleng om hawin chumi nuwa ero a omdu na zo zok a thlan thei thu in ziakin ki chu nupuya ne tum lo ti chu achang ta hle a jagi chu atu lam po om se ama chom tu in ki tan a fapanu ani angin ama chom zui na chu apek zel tur thu a shelbok ki chuan an pahni in an enkol dun thei mai lawem ni ti ve ma se yan chenga thinlung a thleng phak lawa thu she tu tan an lawyer ber jage chu kau tura assistant jaw chu shilin legal document don thu a shila mase ki chuan jage in aron muwa engkim sha chwa mai lawin thu she tu tam tak nei chu thil chale fin thlak birani lo thu soin assistant jaw chu atok thu alo soi ve thunga yan cheng po chuan lo pom ve mai in jage po kal angai le lo tur thu shil ani le ta nga la in lama ki ho nu chuan jagu kumrat ani ma nge ya yan cheng chu thlun nge angai ti sha in atak samoi na ma chuana thlem thluk nge chu atuma aruma alo lu te chu adu lo thin zia shema se enga tan ma angai chuang lawa an na thokin na wanga azin tur thu a soipo chuan muang chang the ani lo ti sha in zui ve mai chu atuma jage po in lama tian lekha zirtirin tian la chu a thwa ka thabok nen anzir lai chu olsam ati ma thiam lo po anei me ulawa anu chuan a chuang ru ve thin hle bok jage phone churun ri in yan chen lo ni a na thil boy pui ngai awanga anzina ngai tur thu alo shil
tian tian a om ve wang chuan engtin nge tian tian alo om ve ang ti in angai na shalo zatin a zota yan cheng la chuan shrai ve mai tur a shilin a da zui dai ki churun langin yan cheng thlen na hotel room a chuan ramdanga changa a chalu ngat rimtui hal chi thuak mai ba ka taksa chak na kai tho theian ti ngei mai chu nei in yan chen chu thlem tluk thei to nge in be se in room chunga chuan alo chi a mithiang him meu po an ta chhuak zo lawang ti in a ring tok hle yan chen lo le tin a room a ki lo om ve ringo chu alom lo hle a ki la chuan a taksa moi na mang le a man ruat chu a tho ngei be se in thlem viau ma se yan cheng ril ru chu a hne zo chuang lo yan chen chuan a do theina in atlin lo ma in chuak thwai tur a shil mukin ki po lung oi lo ru tak chuan a chhuaka jage po a fanu thon thu shila a room lama amut poilai chuan na chen fel tur tle ma sung ala nei chu ti turin yan cheng chuan a ron kawa tian hne na chuan lekhabu lo chiara lo mu hil mai tur a shilin a kal san ta phot yan cheng a room lama chuan lutin room rim chu anna ati ang reng hle a yan chenan room danga insun mai adu empty a zo chuan na khoi turan nga lo bok nen tiril ru in arim tui tho ti chuan na chu an khoi zoma ma se ki man ro poi mo chuan ama ni lowin khwanu dwan lok pahni tingei chu na thokin ti pal thil thu tak mewa yan chenga mal chunga alu hai atluk ta ka phei chuan engkim chu rang takin athleng ta ngal vek mai jage chuan engtin nge kumruk liam ta ang maya alangai reng thei ti chu zot sapin yan cheng chuan a pasal hluinin a shat polemo alo ti thunga zan hun du om takan mangdun zui ta bok a to zinga jage har chuan yan cheng kya nga ruak ngal ngatin alo mu reng ti a sha chhuaka yan cheng mai an khoi vel te chuan amu mang ani lo ti a sha chiang zui tu mai si lo thona nen alung chu a phudup dupa yan cheng poron harin puitling ve an ni boka an tal boy em shan lawa masin room chunga chuan a lut ngala yan cheng chuan na thoka mun danga akal lok thu lo shil ma se tian chu ti maya bum turin a thwa ka thal tuk tlat anu schedule engkim a shevek bok nen chotianga omlo ti a she chiang hle a dokana anu laptop ala muzui chuta anu rim tui man rim shele in akal kwal dana lau thong taka yan cheng chuan zui ve zelin thomda na ma a chuan a top ta chat an han hong churin ange yin jage chu alo om reng maya tian laka chuan in soifia vak ngai na an shelo bok nen an han nui toi tak ringota vanei thlak takin tian zok chuan inin biru sia ka ni mo ti in an mu thu hlim takin a au chwa pui ta soka yan cheng po in lo pui vatin a rukin an thodun huaya jage po lo chhuakin tian chu shwain a chwa pui sui ta bok tianin an thil ti omzia a shilu tuk ti la an sha thiam der si lawa ani la in anu za lu tuk lawin lemlo chang ve lek zok hi alo ni reng si a breakfast chu yan chen le jage tenu fa chuan an ho ma chuan ei tlangin yan chen chuan tian chu duat takin a du zong thang turin a shila tian chuan noodles pakhat ming chu soin chu thil chu angai nat em ani a yan cheng chuan chotiang ei tur chu alo la sheve ho lo thunga an wages chuan an nei ve lo thu lo shil ma se yan cheng chuan poisa tam tak offerin rang takin an chef chu asiam tir ta ngala reivak lo nuwa chuan ron pe thwain an bol hlo man te chu thilwang le to tak tak ani thu ron soifia pa in yan cheng po chuan ei ve china tian ne na chuan a tue ti empty zotin tian chuan tue ti zia shilin alo bu ngata yan cheng chuan ei cha ka pianga betura ti in dot mel takin alo nui ve bok company lama an le de nu chuan director ja bokhan jage chu aruma kawin an zin na vel chu enge an di vel mai ngei om takin a zota jage wang chuan an how to pa ber how atok to bok nen afanu nen chuan amil lo ru hle alo ni a CEO laka ataksa mathe a adin mun chu mu thei mai pu in jage chu alo thin rim ve hle a
yan cheng po ron lang ve hlolin thil omzia azo chuan director ja chuan thil lian thamani lo thu lo soi zung zung ma se jage chuan aka chu veng thatura shilin akal san mak jage te chuan nu chuan ke ki po ron lang ve nolin director ja chu arun mu a director ja chuan tunge ani ti alo she mai lawe yan chenga nupui angaron in soyin jage nen company lama borak an nei thu te alo shat ve thu soyin a pasal alo thlem ve ring awang chuan alung oilo hle ti te chu a shila director ja po chuan arin dan che ani thu lo soi ve in ki in company achanga pe chwa mak dan ngai twa tura a shil chuan a she mel hle a yan chengan alo hum ve ring bok nen ki ro chuan tiang ze la an kal chuan a director na che lai po chu jage chuan ala chu sak lawang ti a shat lo thu soi zawin a chan pui ni pho chuan a pasal bula recommend chataka pek tur thu le hei aya din mun sang zo ka pu a om thai tur thu a shila director ja chuan in ngai to na hun be turin ati ta phota ki po in a number be in a rel ro thak ve le bingal turin a shil zui bok meeting an nei ho lai te chuan director ja chuan jage le an CEO om dan te chu a chik ta hle a jage a khu hlek te chuan AC chu off tur a shilin midang ngai sak lek lawin alo en le china meeting po chu a rei lo pha viau midang an chwa lai chuan yan cheng chuan jage hne na sintur pan lum a du MD in ngai to mel takin a zota jage ero in a tha thu shilin nom tiwak lo hian akal sun ta nga la director ja chuan chung zong zong lo mu vekin thutluk na siamin jage chu da bo nge du ta hle a ani lawani chuan adin mun ader thong thei ti a shevetlat Mrs. Yu yan chenga pi chuan anaute ka changin yan cheng chuan fa kum nga vel bor anei thu aran shil tamaya pu I chuan makati in ahlim hle a rang taka mutura kal nga la du thu asoi ta bok pu in motor da na achanga company lam ama chawarun ban lai chuan minen in su in atupala vandoi thak takin metal khoi fu palin a allergy chu aron chhuak zui ngal ti tamai tian anu mutura a school bang ron kal ve mek chuan lo mu fu in rang takin apui bom nga la ingtin nge omti zotin midang chen pui tu a kau do nem ni ati zuya pu chuan metal allergy anei thu le a khoi pal thu lo shilin tian chuan ti dan ka sha lom ti in rang takin wet wipes chu phorin a kut chu a shuk ti ra chumi nuwa ama damdoi no pang ho e tur bi katle manem le te dewa an siam sak chu a pe zui ngal pu po rewak lawa chuan a zia dewa tian chuan anu na thona bulluk ani awang chuan anu thona hmuna ha chori tura shilin an company lama chuan a shwai ta phot director ja chuan tianin Peter alo shwai ti a sha chuan a thin rim em a no pang emo puitling an ni emo za ho lo chuan na sa takin alo hau nga la ama po ti to na kalaya Peter ti ron na shwai bel ti in an office na tho na borak po ati chha thu shilin tian chuan a pi chu a umanom lo thu le ha dam lok tur a shwai mai ani thu lo soi ve ma se director ja chuan a bengkhon du hau lawa anom na mun chu kindergarten emo nursing home ani lo thu shilin rang taka chuak turin alo ti ve thunga tian chuan director ja chu mel ran pa in ingtin nge puitling ve si nung chang moi po a sha lo the alo ti ve khawa pu I nui chu alo zaru hle tian che zia engkim chu alo chi ka ni ber director ja mai ba ka na thok dang om be ho po chu an lo phun ve a pu I chu adin mun ngai to in a in cheina a simple hle a chu ta chang chuan lo te in a rim te chu a chhia ti in tian nen chuan chhuak wa turin an lo ti ve thunga tian chuan apa yan chenga shil atum thu soi ve ma se an ni ho chuan an ni na chuang takin university chaber bere changa chuak an ni a an laka engma atilawang ti in a thei chuan an chong khum ve a jage boron lang hlolin director ja le tian te lawin ti boy mu chuan rang takin tian chu thil omzia azota tian chuan pu I a chan pui dan le a office sa a shwai chan te chu lo shilin
mi jan pui chu adik lovim ni ati pha hia la jage chuan a fanu chu hnemin a thil ti chu adik thu le ati thalutuk ti shilin a fanu tan chuan director ja ma a chuan ading ve ta thunga director ja chuan naupang mai po du tok lawa Peter nen thleng an ron lang chu ti in jacket nu fa chu alo chong khuma mi chung kwa ti chetu ti in mi pasal po thlem du khopa te nom ati vela ten tianin chu tiang anilo alo ti po in ani chuan khonge apa chuwa umve ti musi taka lo zo tin jacket ne na chuan rang taka chulai mun chu chhosan ngal turin ashila piyu yi chu ron ding chuak ve thungin a chhong chu tu man an nu chuak hau lawang ti in thin rim takin a ron chong chuaka ma se ani Peter mol le thing tak anga alan mai ba ka chutia anga lo mu tu te chuan mu sit taka lo noi so in director ja an ron pan nei tum chuan jage chuan pot pakhat chuan alo vom dota director ja chuan rem cha nga la in kut tho ma sa tu ti in khin chu atum thu a shil ta maya ma se jage azam bi khawlaw CCTV footage a omvek thu shilin adik zok chu alang mai dun alo ti ve thunga director ja chuan security guard thau chu kawin jage te chu the chuak turin thu chu a peta maya chutia anin ti boy lai tak chuan du tok tura tivin chhot tho man she zui ta bok chu mi rual cha chuan yan chen le anau te chu ron langin engtin nge api chu an lo khoi ngam a ron tivin chhota na thok ten Peter chu an COP PU yi ani ti an sha chuan rang taka ngai dam dil ngalin director ja po chuan thil sha swal palwang ani ti in ngai dam nge nin ama a chuan a ching chi ngala PU yi chuan legal department na thok hau che ja vel chu alunga oi lo hle a yan cheng po in ama chu ngai dam adil turani lo thu director ja chu alo shil maka director ja chuan jage te nu fa le PU yi te chu ngai dam dil mol molin ban mai a lau hle a fa no pangte te nei mai le a na tho a in ngat ve an ni wang chuan khonga ya an ma ni wang tal po a chance pele sham tu ra nge nin ten tian chuan alo khongai dewa a thil ti swala pom boka chu a him theina kong ma saberani ti in yan cheng po in voi khat le cha chu hun rim chang a pe ta sham ma se chu thila in nam noi zong zong te chu lo pe lawin reilo te chu nga suspend an ni ta vek thunga midang an kal nu chuan PU yi chuan jage hne na chuan lom thu soi mol molin jage chuan an ti tur ve reng ani thu alo soi ve boka chu mai ni lawin ten tian chuan metal allergy chu anei ve emni ti lo zo tin anei ti a sha chuan atun nu ani MT in yan cheng chu a zot vata a meli a mai tlang vel te chu yan chen no pan lai nen ain ang tak zet ti shilin yan cheng chuan thu loi lo soi lo tur ra shilin a fan nu ani lo thu chu alo shil thunga PU yi chuan makati zo khial lom thu soi nan a thi le ngun hlu tak chu an do lo chung a pe lui tlat bok yan chen nen office laman pan pa te chuan a tu chung chang te zo tin ten tian nen anin an zia po a shil pa mol mola afa anilo chu makati zo khiala atupa chu mutura shwai thwai turin a shil bok anin lama an ho chuan PU yi le an na thok pakhat chu lut ma sa in chung nok le chop lutuk mai mu chuan makati hle a an na thok ne na chuan anin chung ti fai tu te om na so tin an ni chu an lo bang vek tu alo ni kar ma sa top lama an lak te pu an bang le to thawa tu na ero in chung en kol tu tur an om ri lo thu alo shila chupa kalson nu chuan thil eina korvel nok rum chu charin ti fai deu atuma chu ti lai tak chuan ki le jagu te churon kalin in ti fai tu thare muni ti in an bek dana chang reng chuan an tham lo hle a jagu no pang swa le ngei om ve tak la chuan a mai zur te chu musit takin a mel chha thu alo soi ve bok ki chuan ei tur siam thoi turin thu chu alo pe ve boka PU yi chu a thin rim hle yan chen te ron lut ve che in an thil soi a ron sheman ti sha tak hian ki chu engtin nge chu tang chuan api alo biak ngam ti so tin a thin rim hle ki chuan PU yi ani ti a shat meu chuan rang takin ngai damadil ngala PU yi ero in
pui an nei rei thei lo chan a sha chan pha ta hle bok jagu ngai dam dil ve tura an ti la chuan a dil don lo thu li a mel chha ja shilin atlan chhedai le nga la yan cheng chu thin rim to takani ki chuan a ai o a ngai dam dil pa in a ria cham to em wanga a kho sak dan po chu tlema danglam ve dewani thu a in soi fia ve a ma se pi yu hi chuan a oi ther te lo hetiang mi an chung kwa atan an du lo thu so in a chhuak zui mak bok pi yu hi kal son nu chuan ki chuan nuam ti lo takin yan chen hne na chuan in soi fia to ma se yan chen chuan lo ngai thadu lowin a kal san ve mak chumi nuwa a office sa assistant jawnin anin biak na chu lo ngai tharu in tian samzai le jagu samzai te mang chuan DNA test nei an tum ti a sha chuan a hlau thong ta hle a rang taka director janin in mu in thutluk na asiam fel to MT chu azot non le nga ta director ja mi du am tak chuan million nga offer ta ka chuan a thil ti tur chu a sha chang ta hle legal department ho chu meeting in director ja chuan Japanese an tho pui tur te ne na in biak le contract vel boy pui turin jage chu atita maya chong sang thiam ma se Japanese kher chu athiam tel miaw lo fangin alo nia la ma se director ja chuan chu rem changa la a chu tiang thil po boy pui thei lo chu CEO ne na a shil mai angai thu soi zawin jage chuan osam taka tlom tumbik lawin alo poma thakhat sau hun nei ma se ati thei nge be sei tlat bok midanga thopui te ne na thona chungchang review saktura ati te chuan atua ma chuan an lo chan pui du heklawa jage po in an ngai nat lo ja sha in ama in ati thei thu a soi ve ta mia rim taka thokin office lama po tian chu a shwai ve mai thina zan lam thlenga a tho thina wang chuan zan kha chu yan chen chu ron kalin ei tura ron keng nuala tian in phur taka alei sakem ni ti ya lo zo chuan a cha tam deuh thu le an la ei lo thu chu soin ei pui ve mai turin a som thunga tian ni ro in anu angai zon chuan soi chuak thave hle turin a lo shil thung ale khabudu song te chu ko mu in yan cheng chuan hauti mel takin alo pai sona ma se tian in ha thlak ti mel taka alo mel ti a mu ta ka chuan char le in a chher ve le tangot chuta assistant jaw ne na leitura ati translator tar mi chu a pe ngei boka jage po alom hle Japana andor tu te nen anin mu ni chuan a glass wa chunga takalin director ja an thil omzia a sha chuan na a chuan lotlin na changa company changa bana pompel hlau chu a hlau em a rang taka ki nen in mu in thil omzia te anin shil nu chuan ki chuan rahman na dang siamin tian ombe chu director ja ne na chuan man ro amang tura shilin director ja po chuan tian chu pan hnai watin sanga en puya soma tian la no pangrel rutluang lo zui ve mai bokin director ja chuan in rin lo lai takin tuya chuan anam tla a in chung lama omte pon lama boina omti sha thwain rang takin jage po arun tlan chhuaka tian tuya tla mu chuan tlan lut ve ngai rokin an rahman lok ang ngei chuan atar mi chu a thlau cheta nge ya ma se chu lam ai chuan atan chuan a fanu chu apoi mo zo klat yan chen te poron lang thwain tian chu pom vatin in chung lam an pan pui ta nga la Japana an client te ho te nen indoor na huna po chuan jage chu alo la thleng thei lawa director ja chu alom ma emoti turani an client te chuan chen va to turin an lo nora chuti mek lai chuan a thom na hu te thak kal mek jage churun let man hlawin director ja an a mu chuan enge run ti in a omve chu changkai ne in a she to lawa ma se jage chuan a hna chu len takin Japana an client ber chu bia in chu pa in a ming le a mela mu chuan a lo ding chuak wat chi bain SCI lama a thesis ziate a chharna sachin thu shilin ama fui phur tu berata na alo mang ve chin chu alom hle a ama wanga Chinese chongte azir hial thu soin ani nen anin bethei chu alo lom hle a jage po a tho huai a mel ma te ero an mela hlimna renga lang lawa
Chatakin an na chu an zawa office lama an kir nu chuan jacket chuan tian tian hne na chuan ama chawa sanga enem ni nge thil dang ti tur kal ti in uluk takin azota mase tian tian chuan director ja ana som thu alo soya jacket chuan afanu chuan do ta soidon lo ti achiang hi a tian tian hne na chuan ama lo om lok tur a shilin director ja office lam chu apan ta ngal Director Java mu chuan tian tian chunga thil thing chu ati ani ti ro ti in wa zot ngal tlonga atir chuan lo pha ve deuh ma se CCTV vel om lo chianga fiana om thei chuang lawang ti zuin a hnuwa chuan ati ngei ti soidot lo ma se fiana om miau lo chuan shem thei ani lo ti a sha chan zia te chu a soi khuma jage chuan an thu soi zong zong chu lo record tin recorder ron ken lan ta ka meu chuan rang takalak sakin ara cha sak ngala mase abe sei angin thilaka zui chuang lo yan cheng le anau te churon lutin engkim an lo ngai thlave vek bok nen director ja laka chuan khongai na lan ti ra tum to lawa blacklist sa ada tur thu shilin a degree chu atangkai to lo hle do na chu mi sha chuan a fa te mangin an khongai ngen le ngal ma se yan cheng chuan ngai dam non le tumna anei to lawe rang takin a hnu chhuatir ta ngala jage zok chuan a hun taka an lo thleng chu makati thu soin a kal hnu lu khan tian tian muturin a lo kal ve chu ni in ani la chuan an nu ngai to takin thil om dan te a lo shil vek mai hi a lo ni jage chuan yan chen chu lom thu shilin yan chen chuan a om chuang chuan a ma le tian tian chunga chuan diklo taka thil thleng laka a ven him tla tur thu chu a shil ve thunga in lama a ho nu chuan DNA test result po chu a dokana lo om to in maseki ki in alo ti danglam mana result a chuan pa fa an ni lo ti alo lang ta thunga yan cheng po chu a hnual roi mai e mulawa mase tian tian chu mana a than be ta ka chuan jage chuan anun ron zia sha in rang takin a credit card chu a pe ta ngal yan fan pon lom mel taka alak nu chuan a hnung lama tang chuan ron tlo le topin yan chen le a haute chuan an man bet ngala jage le tian tian te chu a hun taka ron puin jage po in lom thu a shil mol mola yan fan chu an hnuk chon zui ta ngal an kal hnu chuan yan chen po in an nu fa chuan tu ma tinat a phal lo thu le a ven him tla tur thu shilin boina anei ani phot chuan bethwai turin a shil boka tian tian chuan lo chai dunin jage chuan lai takin afanu chu aka a hup sak tangot chumi hnuwa tian tian chuan atuk lama an schoolin charity fair an siam tur thu le nu le pa le no pang te kal tur an ti thu soin yan cheng chu kalpuya soma yan cheng ero in van dwai thak takin meeting poimo takalo ne ya mase aban ma lo chuan akal nge ngei tur thu atiam thunga tian tian po alom hle ni tharon in her chuakin jagi an lo kal tange ya until nei te keng kho min an miss chuan mi zong zong ta na sha tur poimo tak te puangin charity ata na until ken chaute shau to thei ber turin loman pakhat na adon tur thu soin tian tian po in anu a in chuan nan le pakhat na ni ngai tumin thing manga asiam in chei moina zwar chuan a au ve lo lawa ando kan bul loka chuan lo ngei ve hle in na sa takin a thil zor chu a ron soi chia a thing mai mai atanga siam le ngal ti in a hlut lo zia te alo shil deuh air jage chuan nutling ve meu si federal king ur chu alo ngei ve bok nen tian tian in ha taka asiam ve dan te lo shil ve in cheng so mi mo som ni man le ka po chwa se atan chuan midang atran pui theina zo kania a hlutok tho tho alo ti ve mak thunga dokan le lama mi bok chuan ron kalpelin midang chu kawin until zorte chu na sa taka soi chha sakin anui so na sa hle a chumi hnuwa a thil zor ve thung ves na le hlu tak tak te chi te chu mu in midang chuan an lo ngam hle a jage te chu an vaka ple sham jage ero in until zor chu afanu in rim taka atho hnuwa asiamani miau wangin a hlut bik zia alo shil ve thunga
le lam nu thin rim la chuan an thil zawrh chu rawn hui thlak sak ve vek zuin chuti lai chuan yan cheng le an naute an rawn thleng ve che a yan cheng hmel an hmu chuan nu hausa tak tak ho chuan an lo hre chiang hle a tian thil siam an ti tlak a chhar nu chuan fak sak zawin nutling ho beng a lu nga nganiang aman a anin chhang ton ta zak zaka 30 million lain an shelta tian po a chak chiang hle chumi nu dewa chung ko thlak huna chuan tian chuan som ve in hlim takin thlate an la hawa in lama ve thong chuan ke in electrician na kau chu tu dang ni lowin yan fanga lo ni a yan fangan ke omna a sheta chu alom hle ke ero hlau thong satin atel lowa nun she om ati sia a soi phei chuan a khek chuak lo chau chumi nuwa gar te kawin a the chhuat tira yan fangero in anomna a sheto thowa du tok mai ala tum don hau lo ti ero achiang ke chuan lau thong taka a thom no te pekin chagu nen chuan jage in lama kalri mai atuma a chan po yan fan arun in lana yan chengan thil a sha chhuak ani hlau chuan a chhevek don ti achiang hle jage po yan fan chuan a en thla sha in tian laka thil poe thlen tir mai lawin yan cheng hne na chuan rei lo te chu alo om pui the ngem ti a sota yan cheng la chuan lom takin an pahni po chuan ami khwal thei thu soin jage a hnar lo sia chu tilang chiang hle ma se jage chuan ama em chu ngai ti lem lawa ba ka an ho tu pa ni bok nen ala za ve dewa ala pe hel ve sham thung ina ho nu chuan ke le afa pa te chu thom no nen anin kota an lo ding renga hun rei lo te chunga tan an lo om ve don ti in ke chu angai te bokin ala zak thei lo hle a jage po chuan nin mel hle ma se a unaunu ni ve miau wangin a hnar ngot thei bik lawe tian omna zo po chuan a than pakhat ne na adari thu shilin ina chuan an lu suya chut pha chuan an nuf tura shilin ama po chuan a zui nga la yan fan lo kir le to ti an shebok nen an hlau thong dun zek mai jage in tunge ni ti ya kau po chuan engtin ma chang lowin a lo kek zom zela tunge ti en tura kongka a hong cha chu rin ang nge in yan fan lo ni a ke chuan rang taka jage zuak chu nam chuak ve ngalin kongka chu akal deuh maka yan fanan hong tura ati po chuan a ai o a jage chu be mai tura shilin a unaunu a aya tortir po chu a she hau lawa jage chuan film taka yan fan chu omtir sham tumin a ril ru chu ni atuma ki a fala bia ka du thu a soi po chuan jage chuan thatakin ki chu shilin ki ero in bia ka lo du hau lawa an nu na changa kai bo mak turin alo shila chuan yan fan chu ti thin ur zwalin a belawani chuan ti in chemte phorin jage chu atin tamai ki la chuan jage chu a thadu le tak don ti sha in jage a thata jela tan bok chuan engkim fel theya nga in a rel ru swal tak chuan yan fan chu a aule ta angam tak lawang ti ya fui porin yan fan lai de chu athiam hle a jage ero in hlau thong lu tu ka in beng dai tura lo shil ve thongin a thatani chuan jela tang thei ti le a ma hun mai ba ka afa pa ma hun thlenga ngai to tura shilin lo beng dai ve chu atum mek bok yan cheng te ron lang ve thungin a in lama chuan tian chu a shwai ho a anom puinu chuan ki le an fa pa te chu an chwa thu le rei lo te chung an chung te in anom tur thu a shila chumi hnu chuan tian phe khok te ron thak sak zuin polai takin lom thu alo shil rewa annom puinu po chuan a fel zia soi chulin jagu nen chuan anin anglawa ti hle a chumi hnuwa yan cheng chuan arom tur lama a shwai le a ama ain boi puitir hnuwa a sam chem ro saka tum chuan tian chuan lum ti deuh chungin puan chu alo bat sham ti a hmu chuan a chhana zota tian chuan birthmark na lo taka nei thu le mi hmu tir chi ani lo thu shilin yan cheng chuan thatakin a birthmark chu pathiana changa thil pe ka ni zok thu a shil fia a chumi hnu chuan tu ma bula soilo tura shilin a birthmark chu a hmu a
ama ang bokin yan cheng chuan uluk taka enin a en chian le zual chuan an chung ko thakal zelin anin ro chun ang nge ani ti a muthiama enge mutaka omti sha in rang takin jage mutur chuan akal ta ngal jage en fangan tinat atum me chu an inova thlen chuan mu in atlo thlungal topa anaute chuan an ron hnuk chuak zoi bok jage hne na chuan a tha empty zotin angai to man hle a mase a himti a shat ta ka chuan thowain ten tian chu afani empty a zota jage chuan suya she hle mase do ta soi thei to bik law yan chengan engwanga shilwat lo nge ti a zo po in ani chuan fadang le anu en kol lai aneya ani le tian tian te chu a meile afa ang mai oma du lo thu soin ba ka lak sak a hlo ve thu a soya yan cheng chuan molutuk mai ti in alak sak lo tur thu le an pahnih chuan meile afa an ni lo thu shilin an ni na dik tak a pek tur thu a shila chumi hnu chuan jage chuan kumruk liam ta te chu soi chuak le in a in chunga ki kia omti le a unaunu ni ti yan chena na sha chuan engkim fia war mai ki chuan ai o a khang kumruk chung akyanga huna man thu yan cheng chuan a soi chuak ta ngala jage in thu dik a she cha chu a alve phat ki chu kong ka hong tur a shilin mase a hong do mai lawa wa nei thak takin an in cha bi chu anam chuan na lama khan pon lama lo thlau chuak a lo ni a yan cheng chuan charwatin ama nge chuan a hong ta bok ki in yan cheng le jage te a mu chuan lo mel takin a tol le ta jage chuan engtin nge a thei zok ti zo tin a thin rim hle ki ro chuan zam map lawaron in siam remin a unaunu in thil thatin renga nei bek chu a thin rim zia asoya thik na nen anun chu mangin ani lawyer ani laya a assistant mai ni kha pasal CEO anei mai tur le ani in electrician mai anei tur chu do lawin ama le afapatan engkim chu ti ani thu asoya afapa chu inhum himna na man tumin mase chung chuan thu dik lakata aveng him thei tak to chuang lawa jage chuan engpo ni se yan fan ku ta thi tura kal san tu kha ani thu asoi chuak ta maka chu chuan ki in jage chu mangai ve ngai lo ti fe in yan fan naw te chuan run hnuk chuak in a hun pum jela tang tur chuan an shwaya jagu chuan chap chungin azoi ve bok engkima fel nu chuan yan chen chuan jage chu du mel taka melin engpo thlengse aven himzel tur thuwa intiam le in jage po in yan chen a du na chu engma in adal thei to don lauti sha in alan chwa tir ve ta boka chumi nuwa chenga ni tampo liam ma in reporter ho ma ami te shad vek turin Dargon Rice Group First Lady le an fanu te chu phau chua an ni a chung ko hlim tak an ni na chu ron lan ti rin mi te hmu nom ti le mit la tu beran ni a dikna chuan engtianga rei po ra be ni ma se a hun taka parun chwa in dot ai atlauzia arun lang chuak le nge thin a top ta